ngor ola ko kan kal don wi tlaran tam thil kal ngai lo he ka pidon lok tin zauta eno he tanin mo gpay honganga pay bila lutla achunga zonna hian PHEDMO Mizoram ti islutanga anwaya thlantur la oma khan Mizoram PHED ti kha ithangang chumi nuwa connection link ta tur lo lang le anga consumer number a hian tuibila consumer number inziak kha kan chulutanga nickname a hian kan connection te kan share shan thiam dan turin zia mai turani continue me zowa consumer number kan chutlu kha adik chuan hetiang hian alo langang chumi zowa link ti hi me turani voi khat link to chuan bil thara piang ol sam takini pe chun zom zel thei to ang ti chuan payment ti na alu tanga tui bil pek tur kan nei chuan screen ami ang hian alo langanga pay bill ti a hian me le mai turani alang lawani chuan anhnuaya dinglam refresh na hi me mai turani pay bill kan me hian midang poisa kan thona kan ti chin ang khan kan pin number chutlu le mai turani ti chuan kan tui bill chu kan pe fel ti na alang ni to ang hetianga gpay manga bill kan pek to chuan thlatin bill thar alo